hre awmna leh lung ngaihna te harsatna leh mang anna te tawrhna chi hrang hrang ten hring nun hi a tlak buak vawa tawrhna tel lovin nun a kim lo emaw tih mai tur ani ringtu te nunah pawh tawrhna hi a thleng po thin chu wangin tun tumah hian rawm bungrhiat changsawm pariata tunlaia tuarna te hi nakina kan chunga ro puina tih lan tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat si lo tih hi in ngah nan a hmangin kan pathian thu in tawrhna chung chang min zirtir te hi tawrhna chi hrang hrang awanga lungaia indawm kun ngawih reng te tan kan han tar lang a nge pathianin ringtu te chungah chan damna te hlimna leh lawmna te mal sawmna leh van neihna te thlentir a phal ang bawkin kan hre awm leh tawrh pawh min phal sak ani tih hi Bible ah voi tam tak a inziak ani chu wangin tawrhna hi kan tawplenna tur ani vek kherlem lo tih kan hriata kan in tih chak nan tawrhna chung changa pathian thu hrang hrang te i han ngaih thlak chhun zawm zel te ang Petera lehkha thon pakhatna bunga changsawm khawngaihtna zawng zawng pathian a chatuan ro puina chang tura Krista a kotu cheuh ngei chuan reilo te in tuar hnu an a siam thafam kimin a ti hnetin a ti chakang cheuh rawm bunga changthum leh changli chuti chauh chu ni lovin kan hre awmna ah pawh lawmin i awm ang u hre awmna chuan chelna a siama chelna chuan hriat fiahna a siama hriat fiahna chuan beiseina a siam tih kan hre si a Korin khua mi te hnena tirhkauh pawl a lehkha thon pahnihna bungkhat changthum leh changli kan lalpa Isua Krista pathian leh pa khawngaihtna te pa leh thlamuanna zawng zawng pathian chu fakin awm rawh se pathianin keimah ni min thlamuanna ngeiin hre awm eng anga awm te pawh chu kan thlamuan ve theihna turin ani chuan kan hre awmna zawng zawngah min thlamuan thin Psalm somthum pali changsawm pakua mi fel hre awmna te chu a tama ni mahsela lalpan chung zawng zawngah chuan a chan chhuak thin Korin thon hnih bungli changsawm pasarih reilo te chunga kan hre awm tuar nep tak hian chatuan ro puina khaikhin rual lo khawpa nasa chumin siam sak ani Korin thon hnih bungli changsawm paruk kan pawn lam mihring hi ong rop telh telh mahsela kan chhung lam mihring chu nitin siam tharin a awm zawk ani rawm bungrhiat changsawm thum panga Krista hmangaihna ata chu tuin nge min ṭhen ang hre awmna in emaw lung ngaihna in emaw tih duh dahna in emaw ṭam in emaw saruakna in emaw hloh awmna in emaw khanda in emaw min ṭhen angin ni Petera lehkha thon pakhatna bungli changkhat Kristan tisa a tuar awangin nangni pawh chu tiang rilrukna in thuam ve ro u tisa a tuar tawh chuan sual a ban san tawh si a Petera lehkha thon pakhatna bungthum changsawm pali felna awanga lo tuar ta ang in nih chuan in enga thaw ang an hloh awmna chu hlau su ula mang ang hek su u Pilipi bungkhat changsawm hnih pakua Krista awanga amah in rin chauh ni lovin amah awanga in tuar pawh phal ani si a Galatia bungruk changhnih in rit phurh te chu in chawk tawn ro u chuti chuan Krista dan thu chu in zawm ani ang Isaiah bungsom nga pathum changthum ani chu mihring te duh lo leh hmuh sitin a awma lungai theimi leh na theimi ani a mi te hoisan leh hmuh sitin a awma keini lah chuan engah mah kan ngai si lo Isaiah bungsom nga pathum changli
ani chuan kan nat na te phurin kan lung ngai na te pawh phur ngeya nimasela keini chuan lung ngai na tlak buaka pathian buaka tih re theia kan ngai si a mathai abung som chang som thum pariat mahni cross pu a mi zui lo chu tu ma kami ni tlak an ni lo Philippi bung thum chang som kathil du chu Krista hriat te a tho le na thil ti theina chan te atwar anga twar te a thi na tawm pui te hi ani petera le khathon pakhat na bung ni chang som ni pakhat hetianga tur hian ko in ni Krista po khan in tan atwara aniak nung in zui theinan enton tur anut sia cheu kha Korinthon ni bung khat changa Krista twar anga kan twar tam pau le Krista zara kan thlamuan na chu apung thina zopa bung khat chang som ni le ni khat zopa chu athawa apuan apot thlera alu aziat kola leya atlua pathiana bia a kanu pumata sarwakin kalo chuaka sarwak vekin kakir le don ani hi lalpan ape a lalpan ala let le ta a lalpa ming chu fakin omro se ati a mathai abung som chang som thum pakwa tu po in mani nun hum him an tum chuan an chan anga keima awanga an nun chan chuan an hmu ang Deuteronomy bung riat chang thum atire thei cheua atiril tran cheua achangin in hriat ngai lo in pi pu te po in an hriat ngai lo chaw in a hrai cheua mihring hi chaw ring ringutin anung tur ani lova lalpa ka atanga thutin reng chuak te chu a ring bok tur ani ti inzir adu wang ani mathai abung som hni pasari chang som hni pariat le hni kwa akor an hni saka kor fual sen duk an hak tira chawi moina atan hling an kwala an khum tira akut dinglamin tiang an ken tira ama a an thin thi a chibai juda telal ti in ni za siam nan an hmangta a Korinthon khat bung som pathum chang thum kanei zong zong mi re thei te tan pevek ma ila hal turin ka taksa po in pe ma ila mangai na kanei si lo chuan katan engma ani lawang zopa bunga chang som pasari pathianin mi athunun chu ani lo e chu wangin engkim ti theia thupek chu ngai nep su luka bung som paruk chang som hni pathum le hni li mithi kwa chuan na tak tua reng rengin a oma a han ban badaka hetaka Abrahama a ang chhunga lazara om nen a muta a tin a awa kapa Abraham mikhongai la lazara kha hantiro akut zung mor tuya chia sela kalei ti dai na turin he mei ala hian kana em ani ati a tirkaute bung som hni paruk chang som hni pathum Krista chuan atwaranga mithi zinga ta tho ma hruai tu ani anga juda te le gentel te hna eng thu a hriat ti rang ti a an soilo hi chu engma ka soilo ati a nangnin mi thlang lo keiman ka thlang zok cheu a vara tur le inra omreng turin ka ruat pok a chu ka hminga pa hne na indi la piang a pek na tur cheu in ale suan ati